ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te in va in chi bai le ve kule tun chu ma chuan me chano pang fel le ngil nei em mai mi hlim thei tak elsai chan chin ngai nom em mai chu kalo soi don ani man lai hian tlang sang tak mai hnuaya thingtlang khonuam em maya chuan me chano pang hlim thei tak mai elsai chu a oma elsai chu ama enkol tu anu le pa te chuan an fa ta na an lak ni in chu elsai ero chuan a shemia lo thung ani elsai chuan nau pani mi panau pang har em mai te chu aneya anau te chuan ama chu an ngai na in an nel ema elsai samsei tak mang te chuan fiam thu thoi in fiam nan te an mang thin ani ni khat chu elsai chuan anu ne na chuan kanu enga tinge ka samjong hi nangmani samjong angkha ni velo le amak ka titlat mai ti in a han zota anu chuan engtin mu chu engwangin nge min zo a alo ti a apa ve thung chuan isam hi amoin aro pui ta ka zetani ti in alo soi chun zom vele ngala elsai chuan ma che samjung chang ringot ani hleinem ka pa in vai hian in mai vela chuang buak in nei lai in pe chuan engma ka nei ve mi alawani ati a anu chuan elsa enga tinge chu tiang thil te engai tua du zuk kan fanu ini a kan mangai em bok chi a chu atok mai lavem ni alo ti a apa po chuan ni e inu hian a soi ti kani engpo chu ni se tuna chuan cho e hun to e cho e turin chaukalama local tora ule ti in elsai le anau te pani chu a han shila chumi nuwa chuan elsai le anau te pani chuan chu an kil hauta a apa in e tura chiam sakte chu anau te pani chuan tui lo ti in an lo soi sela elsai ro chuan lim takin a e mial thunga e tur tui tak mai a siam awang chuan apa hne na chuan lum thu a shila anau ten tui ti ang tui an ti vengai mia lo te chu elsai chuan makati ema anuna chuan thilkim lo omtlat hian hriat na ane thina ma che chu enge ni a chui chuak thei chuang lawani ni kha chu elsai chu an kho chunga tlang nuam tak maya chuan leng khothong turin akal chuaka tlanga han thlen chuan tlanga chuan pangpar moi tak mai te hi alo parvul chuk maya elsai chuan nuamati in a hlim ta ema henglai hun chu amoi hle mai pang henglai vela pangpar te hi an moi in an rim tui tak zet ani kanu zor turin kan lo ti ang ti chuan kanu in bazara akal puyanga poisa thlema zong te kan nei pha thei dona lom ati a ti chuan pangpar te chu alauta a ma che chunglai hmun vel moina te chuan ama chu anjim at veka wangin ram hnuai pil ril lama akal zel ani ti chu elsai chuan a shemia alawa pangpar te lo zo hnuwa chuan thingkung hnuaya chuan thu in a ha chulta a vo in chu khuwa nuamin ni po alum nuam hle mai helai hmuna hian hun engemoti chen chung chu kan chul hadam lok ti ang ati a ti chuan amu hil zui ta a ni atlak leng chuan tui takin amu hil ta a han har chuale me chuan khuwa chu alo thim to ema helai hmuna chang hian ka hova tangai ni hi ti in man mo takin a thauta a mai ro chu khuwa a thim to ema wang chuan akal na tur lampo a she thei to lawa an in lampana hong talo chuan ram hnuai pil ril lampanin akal ta zel zo kani hun engemaw chen akal le hnuwa chuan mun vot em mai hi a thleng ta a thilo tho te po chu vur thli ang mai in a vot em maya chu elsai chuan makati in vot ati em mai boka vot ati wanga khur beu chung chuan malam panin akal zela ma se akal thui pole anin lam chu a hlatel tel zo kani
Elsa chuan she omati in amang angril ruchan ta hle maya hetiang chuan a thadon mi a lo mai khowot hian min petlum thei mai don ani hi chutiang chu a thlen lo na turin arang the ang bera kan in ka thlen wat angai ani ti in ama chuan a chung mola hun engemaw chen a kal le hnuwa chuan van nei thlak tak mai in ama a chuan in pakhat hi awa muta a chu in kongka bula chuan dingin kongka chu a han ki kara ma che khowo chuan a taksa chu an lo me vo vek to wang chuan kongka a ki nu re lo te a chuan kongka bula chuan ni khoshe lovin a tlu zui ta ngal ani Elsa ini khoshelava atluk nu re lo te a chuan kongka chu lo in hongin papakhat sang tak mai hi pona chuan alo kal chuaka Elsa chu in chunga chuan pumlutin khumlum nuam em maya chuan amutir ta ni chumi tu gujing alo ni a Elsa I alo har chuale meu chuan khumlum nuam tak le changkang em maya chuan alo mu reng ani ti a sheta a khoilai mun nge mo ka omna hi le thil om zia hi ka she thiam lo hle mai o ka she le chi e ni zana khan helai huna hian ka kal takalom tin ama chuan a chung le mola khuma chang chuan a han tho chuaka pindana chang chuan a han kal chuan dokana e tur tuinai tak mai te lo in chop cheu mai chu mu in tuiti takin a e tamial miala dokana e tur lo in chop te adu to ka e nuwa chuan pindan te chu a han en kwal vela chu in chunga chuan furniture changkang tak mai te om cheu ma sela in chung ero chu uluk taka en kola anilawani ti sha tak mai in abal hle thungani Elsa chuan chu in nei tu pa chu mu adu ta a ti chuan pindan chang chuan kal chuakin chaukalama avakal ta a chauka a meilum bula chuan chu in nei tu pa ni om tak mai chuan meilum alo ai me ka chu in nei tu pa chuan Elsa chu alo en wang nuwa chuan ilo har tu ni mu ti in alo bia a Elsa chuan o ka har tu a e tur te pu ka e to boke ni zana helai huna min shwai lu wang hian I chunga hian kalom tak zetani chuan e tur tuinai tak mai te kata nai ilo siama wang pu in lom thu ka soi boke ti in alo changa chu in nei tu pa chuan ole acha e chu tia ilo thato chuan in lampanin hova tola acha ka ti ni inu le pa ten an lo ngai tua to ngotang se ati a chu tianga a soi zo nuwa chuan chu in nei tu pa chu a khu ta bor maya Elsa chuan I tha em kapu ti in alo zot fata chu pa chuan o ka tha e inu le pa ten an ngai tua to lutukang che chu wangin helai hmuna chang hian hovat la tha ang alo ti le a Elsa chu in chunga chang chuan kal chuakin pon bo ruak vot em maya chuan akal le ta a Elsa chuan chungram hnuai vel vot bik em mai chu mak ati em a ni pui hun kan man tu lain enga tinge helai mun hi alavo bik em mai le ti in angai tua neuwa hun engemaw chen akal le hnuwa chuan ram hnuai vot em mai chu kalpelin an mani chen ram chu a thleng vele ta ni ama zana ina a holawa wang chuan Elsa nu le pa te chuan Elsa chu an ngai tua in an lo mang ang to hle a Elsa I kalna tlanga chuan Elsa chu ronzongin ring takin an au vaka Elsa chuan anu le pa ten an lo huana mun chu avatlenga anu le pa te po chu Elsa I an lo mu chuan an lo lom em a lim takin anin kwata vong mai ani apa chuan Elsa nena chuan Elsa kan lo ngai tua to lutuk che chin ati a anu po chuan engwang nge helai hmuna te ikal reng ti in alo zot ve boka Elsa chuan ipang par zor tur te lo turin helai hmuna hian kakala
pangpar te kalozo nuwa chuan ka chawdewa wangin thingkung hnuaia kalo mu hil pala ka han har chua le meu chuan khuwa alo thim vek tu maya in lampan alo ho ka tumna lama ram hnuaia kung ka bota ni ka ti pal lutuke kanu tiin anu le pa hne na chuan asoya anu chuan ole acha e ma che tun china chuan helai hmuna hian ikale tura ni lawang poisa ai chuan inun na hi kanta na poimo zo kani ti hrengang che ati a elsai chuan ole ti pa in alu alo bung ngata ma che anu le pa te hne na chuan kong abola hin ram hnuaia mi pakhat aton thu chu anu le pa chu a hil tel lawani chumi tu ka chuan elsai chuan ram hnuaia amiton chan chin chu angai tua chui wangwanga khapa kha ka chunga khan a felin angil nei tak zetani ma che aumdana khan natna neya ang hle mai adin hunte enchiang turin aina khan vakalle kaduni voina hian kapa chu bu huna na thokin aumdona kanu po in a thlai chin te buai puin nilengin ina aumdon lawa timale benala hi nitlak ma lo chuan infiamin pon lama an reng boka chuwang chuan ka chung te ho an lo ho ma in ram hnuaia khan vakal le ila tha ang ti in ama chuan achong mol mola ti chuan anin atang chuan kal chuakin tlanga chuan a han lon chhole ta a tlanga atang chuan ram hnuai vot em mai omna lampan chuan akal le ta nek mai ani elsa in chu pa in chu a han thlen le chuan kongka alo hon le ngal be se in kongka chu a han ke kara abe se ange chuan re lo te a chuan in nei tu pa chuan kongka chu aron hong le ta a elsa ne na chuan engthil nge du ti in alo zota elsa chuan kapu nimina helai hmuna lokal me chano pangkha kani e ti in alo changa in nei tu pa chuan ole ani chuan kirle ngal ro le alo ti bung huta elsa chuan nimina ka chunga ingil nei em awang khan lom thu shil tur che in kalo kalani alo ti vele a in nei tu pa chuan ole nimina po lom thu min shil reng to kha tuna chuan inin lampanin kirle to jok ro tia so yin in chunga chuan alu tangala elsa chuan nilove kapu khonga in po na hi chuan min hu chia mai te chu ti pa in chunga chuan ama thu in alut ve ta topa elsa in chunga avalo chuan putar chu meluma in me chemna thuk bula chuan alo thule to a elsa chuan atena chuan kapu helai hmuna hian nangma chawinem ni ichen ti in a han zota putar chuan elsa chu chan tumin aka chu a han ang deuh zuaw mana ma che na satakin a khule ta bor maya elsa zona po chu a chang hle thei talawani elsa chu chauka a lutin chu putar tan chuan sup tui tak mai avasiam saka a sup siam sa nen chuan putar thutna lama chuan akal le ta a putar hne na chuan heile ita turani e a han ti a chu putar chuan hei hi enge ni ti in alo zota elsa chuan supani hi he suplum tui tak mai hian ishitlang te ati zia thei deu ka be se ani khonga in la role kapu alo ti a chu putar chuan sup tui mel em mai chu a han en deuh wang nuwa chuan elsa putatang chuan la in tui ti mel em mai hian a hop ta ni chu putarin a sup siam tui ti mel tak maya a elai chu elsa chuan hlim tak le munom ti tak mai hian alo thlir renga chu putarin sup te a hop zo nuwa chuan elsa chuan tuna chuan ka hole to ringe kapu a han ti a chu putar chuan alfred akani e alo ti vata elsa chuan ole pu alfred
nak tu ka kalau tlo le don che nia ati a pu Alfred a chuan ma che engwangin mo ti in alo zota Elsa chuan a zona chu chang to lovin chu in chu a chua sana anin lampanin manho takin akir le ta ni Elsa in anin hlen chuan anu le pa le anau te pahnih chu an lo la hong ve lawa chumi tu ka po chuan pu Alfred a tlo tur le atana chup tui tak mai te siam sak le tur chuan ram hnuai vot em mai pan chuan akal le ta a pu Alfred tan chuan sup tui em mai chu siam sak le in pu Alfred a po chu Elsa chunga chuan alum em a Elsa po chuan pu Alfred a avatlo chang chuan lum na le lung oina maktak mai hi anei zia thina ni hun engemoti chung chu Elsa laka chuan pu Alfred a chu a intinel du mia alawa ma che ni tin mai Elsa in alo tlo zia awang le atan sup tui tak mai te a siam sak thina wang chuan Elsa chu angai na ve sot em a thil chi sang sang te zirti rin a le khabua thon thu te chu Elsa chu a chiar sak thin bokani ni khat chu pu Alfred a chuan Elsa hna chuan thil engemaw pek tur che kania ni tia so yin chauka lampan chuan akal ta ngala reilo te a chuan ei tur kengin alo le ta a Elsa hna chuan heng hi ka thil ngai nat em te an ni hi chang thop le khoi zu le cheese an ni e ti in a soita a Elsa chuan keipo in chung thil chu ka ngai na lutu kani ma che kanu le pa le kanau te chuan an ngai na ve mi alo thung alo ti a an pani chuan chung ei tur te chu an e dun ta a zo yin pu Alfred a le Elsa chu an lo in ngai na zwal tel ta ni hun te lo kal zelin kum ni alo liam le hnuwa chuan Elsa po chu kum som pariat alo tling ve ta a chumi kuma chuan an khua a thlai te chu thlai te e chethin tu ran nung te chuan nasa takin an e chiat saka chu wang chuan Elsa nu le pa te le an khua a midang zong te po chu an lungai em a e tur nei lovin an om mayang ti a hlo om tran ta hle mai ani chu thu chu Elsa chuan pu Alfred a avatlo le ne chuan pu Alfred a chu a hil ve ta a tuna changa reilo te a hian ei tur nei lovin ril chamin kan thima yang ti phu a hlo om hle tu ani a han ti a pu Alfred a chuan Elsa i lungai mel tak mai chu enin ngoi rengin a thowa pindana valutin reilo te a chuan alo kir le ngala akuta chuan rang ka chak poisa thir tam em mai le tlereu tam tak mai chu aron kenga Elsa hna chuan heng hi awa in hon la in khua a lo nei tu zong te in bula chuan arukin a in za thewin ida don nia ma se an mani chu kape ka ni ti hi ishil mia atura ni lawang an sha lo hlanin an kong kabula ngoi rengin ida top don nia ati a Elsa chu a hlim ta em a pu Alfred hna chuan aduang nge chuan ati tur thu so yin lim tak le phur em in lampanin akir le ta ni pu Alfred an ti tura a shilang nge chuan Elsa chuan an khua lo nei tu te kong kabula chuan an sha lo hlanin rang ka chak poisa thir le tlereu te chu a in za zelin ada saka lo nei tu ho te chuan an kong kabula rang ka chak poisa thir tam tak alo om ringot mai an han ho chuan an hlim em ani chumi tu ka chuan Elsa chu pu Alfred a muturin ram hnuai vot em om na lampan chuan akal le ta naka pu Alfred hna chuan a thil pe ka wanga an khomi te an hlim zia te chu a han shila pu Alfred a chuan ole kaduanga min ti saka wangin ichunga kalom tak zetani Elsa kanu puipo a hlim ve ngotin ka ring ati a Elsa chuan makti hmel em mai hian inu puimu
tiin alo zon vata pu Alfred chuan alu lo buk ngat pa hian o ni e kum tam takal ta kha chuan mi ho sa em mai kan ni thina ma che kanel lovin kadwam ma kanupui Olivia ero chu me chengil nei le thilphal tak mai hi ani thunga midang te chanpui tura thuron min han pek chang te po chuan athu chei chu kangai thlak sak du ngai mia lavani ni kha chu Christmas mani tlaya hian kanina chuan party ro pui tak mai bua chain in leng te kanei boka ka in leng te ne na hlim taka kanom holai chuan kanupui Olivia chuan min ron shil ru a pona min hu du tu anom thu min shilani ti chuan pona ka bakal chua chuan kan kong ka bula chuan Peter ri thei mel em mai hi alo dinga chu Peter chuan ka hna chuan karila chamin vote ka ti to lutuka khongain e turte min pe in zan khat chau in chunga min ria thir thiangem ti in min dil ta a ke chuan chu Peter hna chuan helai mana chang hian kalbo lewa juk mai ti kanin ti hlimna bo ruak iron ti cheve kalum kalau ti vin lura kanupui Olivia chuan chu Peter khongai thlak tak mai chu kanin chunga chuan shuai lu turle e turte peturin min gen ngoya ma che ke chuan athu chei chu kangai thlak sak du lawa chu Peter chu kanin bula chang chuan kalbo wat turin kashil non le ta ni chumi nu rei lo te a chuan thliwot em mai hi aron thota vuk maya Peter de thei mel tak mai chu angela hian aron changta a chu angel chuan kanhena chuan vur angma in ithin lung hi avotin iswala ni hi ma se nangma anglo takin inupui ro hi chu angil nein mangai na anga em ani hi nang hi chuan hetiang me chengil nei le mangai nanga tak mai hi iphu lavani nunduam tak neya khosak po hi iphu love chu wangin kumtluana vote min kasiam to don che ni mundanga nipuite chalte fawangte anman lai po in nang hi chu thlasik khowot ma icheng reng thung don ani chuan inupui felle ngil nei tak mai hi chu re tak muhilin a umanga inung chang thalo tak mai te sima in chir huna chau inupui chu alo har chuak le thei don ani chutianga ilaka anchi ate li ani huna chuan thuruk in thup chu hailanin alo omve ngal bokang chu kalakai anchi a chu ni e ti in min shilta a chumi nuwa chuan angelin azui ange chuan alo thlengta a kan chena in le a chevel zong chu khowot mai chuan atuam ta reng maya kanupui chuan kan note chu adam chua thelo a hlawa wangin mi hna lo engkol sak turin angen ta a chumi hnuwa chuan angelin ka hna asoi ange chuan kanupui chu har chuak to lovin amuhil ta char mai ani tuna hian ka fanu chu khoya nge om ka shemia alawa engtin nge ka zon huang ti chu ka shebok si lawani ti in lungai takin asoi ta a elsai chuan awan lungai thlak em ve o apoi ka ti hle mai kapu ma se nang hi miswali ni mia alawasin mingil nei tak ini zo kani tuna inupui hna chuan khongain min shuai theangem inupui chu alo har chhuale nge ka ringani alo ti a pu Alfred a chuan pindan pakhata hian elsai chu a shuai luta a chuta chuan vurbom chunga hian numhel thale ngil nei mel em mai hi tui takin alo muhil meka pu Oliver a chuan chunu chu anupui Olivia chu ani thu elsai chu ashila ti chuan anupui tui ma muhil mek ne na chuan ngai dam adil ta a kanupui du ta kha Olivia kami je thalo tak mai le nel lo tak mai awang khan ngai dam kadil che ni ma che tuna chuan elsai zara hian mingil nei tak kani ve to sin ani zara hian
tuna chuan mingil nei le nel tak kalau ni ve tu ni khong ain tuna chuan lo tho tu ta che kanun dan thalo tak te wang khan ka in chir tu ta ka zet ani ti in lungai taka mitui tla zoi zoi chungin a soi ta a chutianga Alfredan a han soi zo vele chuan an chia chu li in alo ta nga la chulai mun boruak vot mai vurin a khuluk mun chu mun nuam le moi ma alo chang le ta a pu Alfreda in le a chevel te po chu pangpar moi chitin rengin alo khat le ta ni ti chuan pu Alfreda nu pui Olivier po chu alo har chuak ve ta boka Olivier chuan angai na sia lo mel tak mai hian du tak khoilai hmuna nge ka umma ti in aron tong chuaka pu Alfreda chuan in chira mitui tla zoi zoi chungin an chunga thil thleng zong zong te chu anupui Olivier chu ashil ta veka chutia apachalin thil dan te a han shil nuwa chuan Olivier po chuan an chia an tuar dan te le thil thleng te chu alo she chuak le ta ni Olivier chuan Alfreda hna chuan ole tuna chuan thil thlen dan te ka shele to e kha kan fanu em ni du tak ti in a han zota Alfreda chuan nelove aming chu Elsa ini in kum hi chung zong helai hmuna hian min tlo turin alo kal zia thina ni me cheno pang fel le ngil nei ta kani hi ti in alo changa Olivier chuan ma che a khaben nuaya hian keima angin khwa wang pathuma ane ni kha I muve mi alovem ni ti in alo zot le ta a pu Alfreda chuan mak atita ma anupui Olivier hna chuan ani hi ma che enga tinge ma khan ka mu mi alo ni ti in angai na sia lo mel tak mai hian asoya chuta chia chuan angelin anne na soi an chia hi hli ani huna chuan thudik pu ama in aronin hailang ve ngal mayang tia soi kha angai tua chuak ve ta a chuti lai chuan Elsa chuan pon lama changa anu in a ko thom chu a sheta a in chunga changa avakal chua chuan pona anu le pa te lungai taka an loading lai chu awa mutani nu chuan Elsa hna chuan ka fanu helai hmuna hian kal to lo turin ka shil che ni lom ni ti in alo hawa chuti lai chuan in chunga changa pi Olivia I local chuak chu mu in Olivia ka mu che chu ka ban lom tak alo ti a Olivier po chu Elsa nu bula chuan local phei ve in an pani chuan lim takin anin kwa ta a Elsa chuan angai na shilo tak le makti mai hian alo en renga kanu le helai hmuna in nei tu nu hi engtin nge anin sha theile thil engkim mai hi amakavan ti tak o ti in alo ngai thua neuwa Olivier hna chuan engtin nge kanu nen hian in sha theizo ti in a han zota chu vele chuan Elsa nu chuan ka fanu du tak Elsa ani na taka chuan Madam Olivier hi inu dik tak ani zo kani pu Alfreda le pi Olivier te hi inu le pa dik tak zok te anni ti in alo shila Elsa chuan amak ti na azwal tela anu hne na chuan engtin nge chu tiang chu ni thei ti in a han zot le a anu chuan ilo hi ma thata kai lo than len theina turin inu Olivier hian min enkol hot yer zok che ni makiti in a thong viau che in ka ring ma che ka chu soi hi thudik tak vekani ati a apa chuan ma che kan fanu dik tak angin kan mangai che ni Elsa alo ti vele a Elsa chuan o ni chu ka sia lom ka pa ti pa in anu le pa te chu akwa a ti chuan chu min nuwa chuan Elsa lo enkol tu te anu le pa te chu anin lampanin an hong ta a ti chuan Elsa po chu anu le pa dik tak te Alfreda le Olivier hna chuan lim takin a khosa zui ve ta ni no chen ani lai changa ama lo enkol tu anu le pa te chu Elsa chuan a thla thlam chuang mi alawa
avan changa piangin anina chuan vakal lein anau tinen po chuan lim takin anin fiam ho thin ani ti chuan elsai chu in lian le ropui em mai abul vela thingkung te le pangpar moi chitin reng te anom na hmuna chuan lim takin anu le pa tenen chuan an cheng ho ta zelani ole ka thon thu chiar atu thlengai longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e tuna ka ti me khi ti reng chung tho chi in movie recap te loda zeu zeu ka tum po dona in lo chang theu don nia tuna chuan bible chang toi te ka lo chiar le lokange sam number za som parian na chang ria le chang kwa mishing rin ai chuan lalpa a rin na nga hi a tha zo kani milian te rin ai chuan lalpa a rin na nga hi a tha zo kani lalpa na thu kan zawai tan mal som ro se in vai in mutui mang tha le ve kule